Ezra bung khatna Persia lal Kura laltirh kumin zawlnei Jeremia hmanga a lo sawi tawh chu Lalpan a thlen kim tir ta a. He thupek pe tur leh a ram zawng zawng a chhiar vek tura thawn chhuak turin Lalpa chuan Kura thinlung chu a chawk tho va. Persia lal Kura chuan heti hian a ti, Khawvel ram zawng zawng chu Lalpa van Pathian chuan mi pe ta a. Tin Judai rama Jerusalem-ah chuan a in sak sak turin thu mi pe a ni. In zinga ama mite tawh phawt hnenah chuan a Pathian chu awm rawh se. Tichuan Judai rama Jerusalem-ah chuan han chho sela, Lalpa Israel hote Pathian in Jerusalem-a awm chu han sa rawh se, amah chu Pathian a ni. Tin, tu pawh, khawi hmunah pawh an awmna-a la cham bang apiang te chu, an awmna hmuna mite chuan Jerusalem-a awm Pathian in tan anmahni duhthua an thawh tiam lovin tangka rua te, rangkachak te, bungrua te, ran tein lo tanpui rawh se, tiin. Chutichuan Juda leh Benjamin chia chhungkaw puipa deuh deuh te, puithiam te, Levi ho te, Jerusalema Lalpa in han sa tura Pathianin an thinlung a chawh thawh zawng zawng te chu an thawk ta a. Tin anmahni duhthua thawh tiam lovin an vela mi zawng zawng te chuan tangka rua siam bung bel te, rangkachak te, Bungrua te, ran te, thil hlu tak tak te an pe in an tanpui a. Lalkura pawhin Nebukadnezaran Lalpa ina bungbel Jerusalem atanga a lak chhuah a, a pathian te ina a dah te chu a la chhuak leh a, chung ngei chu Persia Lalkura chuan a vawngtu Mi ṭhedata a lak chhuah tir a, a chhiar a, Juda puipa Sesbazara a hlan a. Tin heng hi a zat chin chu a ni, Rangkachak mai hun 30, tangkaraw mai hun sang, chemte 29, rangkachak no 30, tangkaraw no chi dang 410, bungbel dang sang te nen. Rangkachak leh tangkaraw bungbel zawng zawng chu 504 a ni. Salte chu Babulon ata Jerusalem-a an hruai chhoh lai khan Sesbazaran heng zawng zawng hi a keng chho va.